Veng chhung tibuaitu nutling thlahrang kha ziaktu kawp chawngthu. June ni 17 kum 2017 a ni a, tlai lam unau hmel hai hun velah chuan Aizawl tlak lampanga veng pakhata Pi Rovi chuan a thil tawn tur hre lawk lek loin a rilru ngaihtuahna kawm pahin rawng a bawl melh melh a. Chutia rilru thlamuang taka a awm lai chuan an in kawngkhar chu a rawn ri dawt dawt a, In awm em? In awm em? A thawm hriat chuan a thawn luat a leiah chhan ngaihna pawh a hre lawk lo. Kawngkhar chu rawn inpawt hawngin nula pahnih hi hmanhmawh bak lengin an rawn tlan lut a. Lo lut rawh u tih pawh nghak hman lo khawp a, chuti em em a hlauthawng nula pahnih te a hmuh chuan Pi Rovi chu a hrilh hai hle mai a. Nula te chuan kawngka an kalh nghal sawk sawk a, an thla bar hle a ni tih an hmelah a hriat theih a ni. Enge tih a tih loh tur tih ber pawh hre loin Pi Rovi pawh chuan nula pahnih te awm dan chu thlirin a lo hlau ve em em ringawt mai a. Thenawm hnai vai nei lo khawpin an in a fal reuh bawk si. A ngaihna hre lo taka an din ren rawn lai chuan pawn lama a pasal thawm a hriat chuan a thaw huai a, nula te kawng kalh chu a hawng vat a, a pasal chu a thlamuanpui hle tih a hriat a ni. A pasal Pu Thanga chuan an ina chutia nula pahnih an lo awm ngawt chu mak tih hmel tak hian a rawn meng deuh kawk a. Thil awmzia te zawtin an thla muang deuh ta a niang, Walbeng Road-a an thil tawn an hlauh em em chu an sawi ta a. Tlai danga an tih dan ang bawkin Walbeng Road-ah chuan exercise laiin an tlan leh a, chu mitlai chu khua hnimin chhum lei vak te chu a paw chiai mai a. Ni dang aia an chhuah tlai avangin let leh mai an rilruk lai chuan nu pakhat la upa lutuk lo hi an tlanna kawngpui thlang hnim kar atang chuan a rawn lang hlawl mai a. Khawm danin a zir lo sa nen an phu chiang dun kher mai. Chu nu hmel chu a dang lep a, a sam chu a bawr chhawrin a thawmhnaw hak te chu a chul rup mai bawk a. Ka naute, ka naute min chhan chhuah sak rawh u. A hmelah chuan a mang a ang hle tih a hriat. Khawngaihin khawngaih takin nula pakhat zawk chuan a rap deuh avangin kalsan turin a thiannu chu a lo sik ru ngar ngar a, mahse a thiannu chuan Puian ngai a nih hi tiin nutling pakhat lo chhohna kawng thlang lamah chuan an chhuk ho ta a ni. Kawng atanga hla lo te ah chuan naute pakhat hi a lo mu bam mai a, an va hnaih chuan a lo vawt thler a, a lo dang lap mai leh nghal. Ka pi tute nge in nih? Enge thil awmzia? tia chu nu chu an zawh chuan Khu ti ringawtin an thlang lam deuh kawrte chu a kawk a, kawrte lam an en thlak nak chuan anmahni tanpuina lo dil tu nu ngei mai leh an biak mek ngei mai kha Kawrteah chuan a lo thi khawng der mai a, amah lah chu a lo bo daih tawh leh nghal. Tlan ang tih a ngai lo, bak lengin kawngpui lam panin an tlan chhe dun ta a ni. Chu mai chu kha nu khan a duh tawk hauh lo mai. Ka naute kha, ka naute, tiin an awmna ruam khawk rum rum chuan a rawn au zui a. Nutling na tuar mang ang au thawm nen nula pahnih te chuan hlauin kawng atanga in lo awm hnai berah chuan an tlan lut rawih mai a ni. An thil tawn chu ngawih bopui mai chiah a ni ta lo tawp mai. Pu Thanga chuan veng chhung uaim hruaitute be nghalin tlangval tlawmngai zual nen naute ngaihven tur chuan an kal ta nghal a ni. Naute chu a la thi chiah lo a, buaithlak ta erawh tute nge an nih tih an hre mai lo chu a ni. Social media lama an thlalak te chu theh darin hria kan awm em tia an zawn kual ngial hnu pawh chuan ka hria e ti tumah an awm lo a, a ruang chu veng chhungin lain anmahni veng chhung mi anga ngaiin an buaipui tawp mai a, naute pawh damdawi in lamah hruai chhoh nghal niin a awmpuitu atan veng chhung nula an inruat tawp bawk a ni. Veng chhungin hetia theih tawpa an buaipuina hian an ruang buaipui chu a tilawm hauh lo nge mawni? Titi neuh neuh a ti tam ta hle mai a. Chu veng chu veng dangte hriatpui hauh loin an veng chhung thil thleng avang chuan a rukin an buai ru ta zek mai. He an ruang hmuh hi an veng chhungah kher engah nge a inlar a? Engati nge an veng chhung nunau kher a tih ral ṭit? Engemaw sawi duh a nei a ni mai angem? Nula pahnih thil tawn leh hriat te Pu Thangan khawtlang hruaitute a hriattir hnu chuan tlangval tlawmngai pahnih thum te nen nula pahnih te sawina ni awm chu an rin zawn a. A nula te ber lah hlauh vangin an thil hmuhna hmuna hruai leh chu sawi loh in pawh an chhuahsan ngam ta reng reng lo mai a. Chuvangin Ualbeng Road-a kawngpui kam vel chu khawtlang hruaitute leh tlangval tlawmngai te chuan an rin zawn tawp mai a ni. Kawngpui atanga hlat lutuk lo avangin naute leh ruang chu an hmu nghal mai a. Sawi tawh angin naute chu a nunna chhan hman mah se anmahni zuk hmu hmasatu tlangval Mawia chu thih ngamin dam lo ta nghal mai a. An ruang zawn laia ruah a tlak sep sep avangin a chhungte chuan a ruah do aniang han ti liam mai mah se a ruah do vang ngawt chu a ang lo deuh tih zan lama hlauh nei tih hriat taka a rawn rak leh that that thin takah chuan an ring ta a ni. Amah an ruang hmuh nu huhang leh an hmuh dan boruak te chu khawtlang titi tling laih khawp a nel awm loh a nih tawh vei nen. Mawi a awm dan chuan khawtlang a ti ral thi zuar kher mai. Nunau inah an tawm im a, loh theih lohna avanga khawhar in kal tul, nula tlangval chhuak te lah tak an lainat awm a ni. A ni tak asin, phur lo leh ṭih ru taka an zai ṭhap ṭhap lai chuan an ruang dahna uaime hall thlang lam thingkung zar che lawih lawih khawpa thil dum lian tak tak ban kual zut zut te chu tukverh hnaia thu te thenkhat chuan an hmu chiang viau a nia nge. Chhuan lam eng eng emaw siamin tukverh hlat lama ṭhut dan mawlh an ngaihtuah nghal hlawm a. Pawn lama thingpui lum thenkhat ten an awmna thlang thim laia kei chu a hangin aw tia hmeichhe aw rawl ngei maiin zawi si, fiah fel fai chak si a nui kur kur chunga a rawn sawi ri an hriat te chu fiah ngam an awm lo a. A upa deuh leh intihuaisen lui chawp deuh ten thingpui lumna i sawn mai ang u tia an thingpui lumna an sawn leh ngawt tih loh chu huaisen lui har viau a ni ta ve ang. Zantira hall chhunga lut peih lo, pawn lama meizial eng i lo zua thu te pawh chu an awmna chhak lam hnim ri sung sung thin leh lei thila an awmna barrel a rawn theh rik tak sekah chuan ngawi rengin hall chhung lamah chuan an lut pheuh pheuh hlawm a. Zan thli thaw hnuaiah an boruak tawn sa pawh a ngainat awm loh sa tawh tehlul nen an ruang lumen zuk hmu hmasa ber tu Lalmawia chu a awm dan a dik lo a, mut pawh mu thei loin in lamah an lo buai ve mek tih an hriat phei chuan an ṭi hra hlawm mai a ni. Ni e, ruang la tura khawtlang hruaitute leh tlangval thenkhat an zu kal khan naute lo mu ngat hmu hmasatu Lalmawia khan naute bula thlen hma lawk khan a piah thim lai deuha mi tu emaw kal liam thuak a hmu a. Intihuai luiin a thian dangte hnena an naute zawn a hmuh tawh thu a hrilh hnu midang rawn thlen ve hma si a, Ka naute kha, ka naute kha chhan him rawh u, tia nutling aw rawl ngainat awm loh tak mai rawn tawng a hriat erawh kha chuan intipachang lui thei tawh loin tlanchhiat san mai a tum a ni awm e. Chu veleh a bula thing zar buk te chu a rawn intliak ta pawp pawp mai a. A thian dangte leh veng chhung hruaitute khan rawn pawh leh vat lo phei se zawng thi lo a ruangin a chhuak thei hial awm asin. Ni e, khawtlang hruaitu zinga pakhat pawh khan Lalmawi lam an pan laia thing zar tliak ri rawp rawp ri chu a lo hre ve ngei a. Bakah naute an lak hnu, ruang an lak chhuah dawn laia a ruang awmna kawr hrut thla a, nutling lungchhe taka insut thawm an hriat te kha a ngainat awm vak lo a nia nge. Lalmawia pawh in lamah a zan mu lai thlenga mutmu pawh tuah ngam loa a awm phah tak ni. Veng chhung lama an ral muan loh ruk viau laiin damdawi in lama naute awmpui tura an ruat nula pahnihte pawhin tawn hriat an lo nei ve a ni awm e. Naute chu a dinhmun pawh a ziaawm viau a an hriat avangin a awmpuitu nula pahnihte pawh an mu tui hle a. Zan rei a ni a, naute awmpuitu nula pakhat zawk chu chiang lo ruai hian a harh hlawl mai a. Naute awmna lam a va en chuan nuva lai hmel bawr chhawr lampang deuh takin pawn lam tukverh atanga rawn dak a, naute a lo pawm kang law law lai chu a hmu ta mai a. A hlau lutuk, che chang ngam miah lo a a awm lai chuan naute pawm tunu chuan a rawn insiam chhiat khum ta mai a. Chutah zet chuan a rak chhuak chiam a, a riahpui nula pakhat leh. Staff duty dangte an rawn kal khawm nghal laih laih chuan naute chu tui takin a lo mu leh ang lawi reuh si a. Chu nula chu riah chhunzawm ngam tawh loin nurse ho duty na a thu tlai var ve ta ringawt a ni awm e. He mi zan hian thawm kan hre zui tawh lo e, ti mahse nurse senior pakhatin tun hnua a sawi leh danin naute awmna room bul bathroom tui rawn inherh haw leh ringawt thin te, slipper buna kal thawm ni dang an hriat ngai reng reng loh te chu a lo hria a ni awm a. A naute a hrilh chuan an hlau ang tih ringin a lo sawi chhuak duh lo a lo ni a. A ruang awm zana chuti teh hrepa boruak a neih avang leh veng chhung mi a nih loh avang nge ni? A tuka khawtlangin amah vuina velah chuan thalai an tlem phar a, nutling patling deuh thah leh tlema nula tlangval upa lam tawh te bak chu an lang lem lo. Khawtlang hruaitute leh police lam pawhin theih ang tawka hma lain tunge a nih an chhui zui reng a, hma lakna erawh a sawt mawh viau thung a ni. Social media lamah te vawrh darin tlai lampangah chuan muanpui a ni tih leh fa a nei tih reng reng an hriat loh thu te, Mizoram chhim lam khaw pakhat lian vak lo motor puina a tlawh pawh zen zen lohnaah mahnia khawsa a ni tih hriat a ni a, chhungte a neih hriat a ni lo a, amah hi an khuaah a awm tlem bakah a haw ve chhunin in a enkhung deuh reng thu te, An khua pawh khaw tawp lama fal deuh taka khawsa a nih avangin hriat a hlawh lo hle a ni awm e. Tun hma chuan a hmel te chu a tha thin lutuk a, Vairam lama sumdawnga a zin nasat avangin tun hnaiah hian a hmel te a lo zur ve tan tiin an khua a, kum upa lam te chuan an sawi a, tih chu a chanchin an hriat leh dang a ni mai a, chu pawh chu tu sawi ber nge tih hriat a har leh tawh lei si a ni. A hming muanpui a ni tih hriat chu a ni a, mahse fa a neih awm an hriat loh thu leh a chhungte awm ang hriat a ni thei ta lo chu thil mak a ni leh ta. Fa nei lo angin an sawi si a, anih chuan ka naute tia a sawi damdawiin lam enkawl mek sawtu fa nge ni ta ang le. A thla chet dan chu ngainat awm loh viau mah se a chanchin chhui chu tih mak maw a ni si a, kum upa lam deuh ten a ruang ber kan vui liam tawh chuan a thawm neih pawh a zia awm ve mai ang asin tia nunau an thlamuanna tawngkam chuan rei a daih lo hle mai a. A ruang an vui zan la la thawm a nei leh nghal a. Zan laiah khaw tha viau siin thli a thaw leh vuk vuk tawh a, Pirini zan rei inthiar zo mu leh tur chu an varanda a an washing machine thawmah chuan a phu deuh zawk a, varanda a an puan sukna khawl chu a ri dawt dawt mai a. Tun hnua Pirinin a sawi leh danin ka sawi thiam dan ber chuan kan insu zo kan insuk sa tih ro tuma kan spin zo ri hi a ang ber a ti a ni. Pirini hlau lutuk chu khuma an pa mu lai chu kaihthawh tumin a va phei a, an pa pawh chuan thawm chu a lo hre ve a ni chek ang chu. Huaisenna zawng zawng sawmkhawma pawn a varanda a khawl a va en chuan a lo inkhuh tha thlap lawi si a. Chutianga vawi thum lai a en pawha engmah an hmuh tak si loah chuan varanda light chu an on ta ringawt mai a ni. Hetia light an on hnua an mut leh chiah hian an inchhak kawngpuiah silper bun tlan chiam thawm leh nutling lungawi lo ang hlawk hlawk ri an hre zui nghal a, a thusawi ber erawh an hre thei mai lo. A tuka an insukna khawl an en chuan a lo pangngai vek a, Pirini chuan rei tak chhung a hman duh loh phah hial a ni awm e. Rindika zing taxi service tur chu inrinni zing a nih vang nge tuk dang aiin a tho hma daih mai a, khua la en tak tak hmaa thingpui a in lai chuan an tukverh atanga pawn lama thil kal phe vuai hi a hmu ta mai a. An veng chhung boruak tawn avangin nuam lo ti rilru viau mah se a service tur han thulh leh em chu a hreh ve viau thung. Phur lo fahrana an garage lam a pan lai chuan an garage thim laia thil che hrut a hmuh chuan a phu zawk mai a. Chu thil chu a kun ngur a, mihring ruang am ngei a ni. Chet pawh che chang ngam tawh lo a, a din reng lai chuan an uipul vulh lai Lisai chu a rawn bauh tuar tuar mai a. Chu veleh garage thim laia mi chu che leh hrutin kawmthlang luikawr lam panin a tawlh a tawlh liam ta a ni. Rindik a hlau lutuk chu inchhungah tlan lut nghalin a mu leh nghal hmak a ni awm e. Pi Ruati zan vawk chaw chhum chu in hnuaiah chuan a zai rat rat a, an thlang hnim rawn che chho buan buanah chuan a zai tawp chiang kher mai. Ngaihthat lohna pawh nei lem lo a, A vawk chaw chhum a chawh suah suah lai chuan a thlang lam hnim kar atang chuan a hmaa hla sak chu hmeichhe aw tih hriat em em hian a rawn sak zawm ve ta mai a. A vawk chaw chhum pawh ngaihsak tawh lem lo chuan inah a chho nghal vat a ni. Heta tang hian Pi Ruati te vawk an kawm thlang ami chu zan reiah hlauh nei tih hriat taka an tlan khut khut ri te, hmeichhe nui ar ar ri te an hre ta fo mai a. Pi Ruati pasal chuan, Hetiang ringawt chu a tha lo, tiin an kawm char lamah a in a sa tha leh ta ringawt mai a ni. Mihring laka a chet dan bakah Pi Ruati te vawk leh zel a khawih duh chu khawtlang mak tih a tling a. Khua thim thet thet tawh chuan an veng chu a ral tir ru em em ringawt mai a ni. Zan reia veng chhak lama ui bauh ri tuar tuar leh chik nghur nghur ri te chu veng tawn tir atanga rawn inṭanin a tawpah Pi Roui nula pahnih exer la te tlan chhiat luhna kha ah khan a tawp ta mai thin a ni. Chutianga zan hnih thum ngawt uiin thawm an neih takah chuan Pi Roui chuan hlauin veng danga a ute in lamah an nupain an riak phei tawp mai a ni. Damdawi in lamah pawh a hma zana naute riahpuitu nula te chuan an thil tawn an hlo avang leh hruaitu ten inriah chhawk an rel avangin nula dang pahnihin naute chu an riahpui ve leh a. Anni pahnih erawh hi chuan engmah thawm emaw tawng ve lo mah sela pawn lama security duty pakhat chuan a tawng ve a ni ngei ang. A tukah chuan a hna bansan a duh thu a sawi ta mai a. A ban duh thut chhan chu sawi lang duh hrih lo mah se, an pute lamin thlamuanna nena an zawh hnu chuan a thil tawn zan reia hospital piah thingbuk hnuaia nutling pakhat thu kun tlat a hmuh thu te, a tirah engah vak a ngaih loh thu leh a hnua a hriat loh hlana a hma thingbuk hnuaia a hmuh nu thingbuk piah thim laia naute pakhat leia a hnuh hrawih hrawih lai chu a va hmu ta mai a ni awm e. A thil tawn teh hrep chuan ṭhawng viau mah se phili buai mai loin light eng nen thingbuk lam chu a va pan nghal a, mak ta em em chu thingbuk leh a chheh velah chuan hnuhma eng emaw tal pawh hmuh a nei mai lo. Damdawiin lamah naute a awm nge awm lo tih a han en a, naute leh a riahpuitu pahnihte chu tui takin an lo mu tlat si te kha awm ti nuam lotu a va tling dawn tehlul em. A thil tawn a sawi hnua naute an en chian chuan a khup vel chu a lo durh deuh pap leh nghal a, a lainat awm rualin a rap awm lek lek hial ta a niang. Hospital a thawk nurse te ho pawhin naute awmna room chu an ṭih phah ta a ni. Lalmama zu rui zan chaw ei chuan an chawhmeh a duh khawp lo deuh nge ni? Dawra artui lei a tum chu dawr an lo inkhar tawh avangin lunghnur takin a let thla leh hnak hnak a. Pu Rokima te varanda bul thim laiah tu emaw lo che hrut a hmuh chuan a phu zawk mai a, a tawlh deuh dawr nghe nghe. An veng thil tawnin a zir lo bawk nen a hlau thar ta tlat mai a, hma lam pan ngam ta lo chuan a ding khawng reng mai a. A hnua Upa Sangliana te Kohhran Committee bang chuan rawn hmuhin, Chu veleh Lalmama thil hmuh a hmaa Pu Rodinga te veranda thim laia thu kun reng kha a tho nul a, a kal ta nul nul mai a. Upa Sangliana'n, I bialnu em ni Lalmam? tia a zawhna pawh chu chhanna chang a hre mai lo nghe nghe. Lalmama chuan ngaihthat lohna pawh nei lo, Upa Sangliana chu a zui ve ngawt mai a. Heta an hma a kal hmeichhia tih hriat tak, a taksa ruang am chiang taka hmuh chian theih si loh hi an kal chak apiangin a kal chak a, an kal muan apiang a kal muang ve zelin kawr thim laiah chuan a bo hmiah mai a ni. Kohhran upa meuh mah ni se, an veng kawr thim lai kal tlang chu nuam a ti bik vak lo ni tur a ni. A mal ve ve in Lalmama nen khan haw tur ni ila, kan ngam lo ve ve ang a ti hial a ni awm asin. Nuhlimi chu hmanhmawh bak lengin thenawm te inah a fanu pawmin a rawn tlan lut chawm mai a. Thenawm te lah tak an lo hrilh hai. Thil awmzia an zawh chuan an pa a zin lai a nih thu leh pawna vawk chaw a chan mawlh mawlh laia a fanu lehkha zir lai hlau thla bar mang ang rawn tlan chhuak leh an kawm thlang tukverh atanga fiah lo ruaia hmeichhe thur bem bum thingkunga a hnung thak hiat ni awm taka lo tal nguat nguat an hmuh thu te chu mai duh tawk lo a, an hmeichhe hmuh chuan an lam hawi a, a rawn hui phei kha chuan hlau thla barin an tlan chhe hlawp hlawp a nih tak ber kha. Nuhlimite nufa chu an inah chuan. Let leh ngam tawh loin thenawm tlangval te chuan tlawm ngaiin an in chu an va kalh sak ngawt mai a ni. Tleirawl thaza rual tih takah Remsanga te pawhin kan chang chhuak dawn tiin an veng ti ral thitu chu chan chhuah tumin Tluangtea te inah chuan an riak khawm dal mai a. Zan ria Tluangtea pa va harh chuan bathroom a Remsanga khur zawih zawih a a lo ding sai ngar ngar lai chu a va hmu ta a, a kaih ti dawn se hrisel loh rukna a nei si lo. Theihtawpa an han buaipui hnu chuan a rawn harh chhuak ve mai bawk a. A hlau hle tih a hmel pawr fap dan atang chuan a hriat. Engmah an zawt zui tawh lem lo a. Tluangtea pa pawh chuan choka lamah chuan riahpuiin a thian dang an riahpui te khan tui takin an lo mutsan bik lo tawp a nia nge. An riahpui an thian pakhat Lawmzuala pawh zun cheh phungin mut hmunah a lo meng da va ve vek a ni awm e. Heng tleirawl ho hian dawt an sawi a rinawm chiah lo a, an thil tawn an sawi chhuah ngam awm chhun zan dang zawng zawng ai boruak rit lutuk leh thil eng emaw rawn rim chhe em em leh rawn lum huam huam an tawn an sawi chu a inang tlat si a ni. Pu Muana te awk e, zan tin deuh thaw hram thin chu zing karah an thawh chuan TV bulah a lo tla pherh nuaih mai a, Engvang teh hrep nge ni ang tih chu rinthiam har viau mah se pa tawng mawh tak Pu Muana meuh pawhin zan lama an in bang zut ri zut ri leh hmeichhe insut hlawp hlawp a hriat zeuh zeuh thu a sawi takah chuan rin dan an nei thiam ve mai hlawm bawk a ni. Veng chhung an buai ru tak zet a, hmalak mai dan lah hriatthiam a har si. Veng dangte tih rawn an tling ang tih hlau a, khawtlang hruaitute an inthup hram hram lai chuan veng dang mai ni lo, Zoram pum huat hriat loh theih loh an veng chhungah chuan a thleng ta. Chu chu Ualbeng Road-a nula pahnihte zinga pakhat zawk an chenna ina thah a nih thu a ni. A pakhat zawk lah thih ngam khawp a sawi sak hliam a ni bawk a. Naktuk mai hi thu zawh fiah tura police ten an koh ni a nih laiin chutiang thil an chunga a lo thleng ta mai chu khawtlang hruaitute lu a hai zual a. Hmeichhe awm nem tan phei chuan an veng chu a ṭihbai awm tak zet zet tawh a ni. Pi Muanpui chu a pa vai niin a nu Mizo a ni thung a. A pa hian an tet laiin an ram lamah a haw thlak pui a. Amah Muanpui chuan Mizoramah lo chuan ti ve ngatin mahniin chhung leh khat belh tur pawh nei loin thingtlang khaw pakhatah a rawn khawsa ve tawp mai tih chu hriat chhuah a ni a. Mahse, chu chuan an thil hriat duh chu a pui chuang der si lo. Kawng khat la awm chhun lah, Vairama a nu leh pa biak pawha thu zawh fiah a ni chauh mai a. A pa lah chuan a lo tui thlar fel diam tawh avangin a chanchin zawh bela thu tangkai hriat tur a awm lem hlo hle mai. Tu thah nge nia? Engvanga he vengah kher hian inlar nge a nih? Tunge naute kha ni ta ang? Nula pakhat sawi sahluma pakhat zawk hliam tawrh tirtu kha tunge ni ta ang? Emile pakhat chhim lam bial fang lo haw pawh khaw thim thet thet ah Ualbeng Road ah a rawn tlan phei a ni awm e. Chhum lei vak a paw chiai a, khua lah chu lung nih loh hmel zetin a dur khuih bawk a. Motor dar thla rang rang tawk lek a ruah tla siin khua lah chu a lum uap churh reuh a. Zanriah ei hun a nih tawh vang te pawh a niang. Pum ruak rilṭam ru taka driver in in an thlen hun tur a ngaihtuah neuh neuh lai vel chuan motor chu a ding ri hrawih a. A chauh deuh avanga lo muhil sek mla pawh a rawn harh chhuak chiang kher mai. An hma chhum in a hliah deuh reuh, a hlauhawmna hliah khuh bo hauh si lo a. A taksa ruang am rawn lan theihna atang hian hmeichhe pakhat hian chuan ve dilin a lo phar a lo ni a. Kawng sir khawi lai emaw tang a lo phar ni se chuan thu hran kawng lai taka motor brake rah hman ngei ngei ngai a chutianga a rawn lar ta mai chu driver Pu Rama chuan mawl a ti hle mai a. Hauh mai a duh rilruk lai chuan a puiin ding suh tlan rawh tlan rawh a rawn tih riah chuan thil awmzia inzawh hman ni hek suh. Tlan chak theih si loh, tlan chak ngai siin thlan tla batin motor chu a tlanpui a. Chu vengina an thil tawn chu a pu chuan a lo hre ve a. Anmahni lo phartu pawh chu a ni ngei chu a nih a ring a, tlanchhiat mai kha a him nia a hriat avangin tlanchhiat a rawt ta a lo ni. A ngaihna hre lo tak Pu Rama pawhin thil awmzia hre lo thei a ni ta lo. An motor bang chu kut lianpuia rawn ben rik te, an motor chung chu mihring tum dawt dawt ang tein an tlan lai chuan a rawn ri ta mai a. Thlaphana chi ai loh a har viau a nia nge, Ualbeng Road ah pawh tlan chhunzawm ngam tawh loin a pu chu chulai veng chhunga a thian pahlui te in lam a panpui ta ngawt mai a ni. A hnua Pu Ramana sawi lehna pakhatah phei chuan an chhak leh thlang hnim leh thingkung kha thli na takin a rawn chhem angin an kalna zawn apiang a ri buan buan mai a, khatiang reng renga thawmna kha ka la tawng ngai hauh lo a ti hial a ni. Mla meuhin a tawn ve chinah phei chuan ram pum ti tih a tling tawh a, mla kha hmeichhe thihnaah khan a inhnam hnawih ve alawm, a driver khan hriat eng emaw a nei chiang mai tih te chu social media lamah a darh leh chuai chuai tawh a. Engei ngaihtuah vung vung, in zin haw in in thil rawn tawn avang khan tunlai i dik lo riau mai Tia an nuin a dar a rawn pen thukah chuan Pu Rama chu a ngaihtuahna atanga harh chhuak zawk tih hriat tak hian a rawn phu deuh zuk mai a. Nia, hmeichhia a ni sia, ka lo phur lo a, a chhiat loh hmel sia, ti deuh hmuk pah chuan room lamah lutin a phone chu a hmet mual mual a. Inthlahrang nu chu in rawn hruai thleng ve a ni ringawt alawm le, ti a Pi Rowi nau, Pi Chhungpuiin fiamthua a tih zeuhah chuan an nui dar dar a. A ni lah tak a, sawi tawh angin Pi Rowi te chuan an thil tawn tlan chhiat sanin leh an in a fal deuh em avanga veng danga a naute lam an va fin ve rawih kha a ni a. An pa Pu Thanga tak a buai phah a, zan lama a mumang lam thlengin a ti buai a ni chek ang chu. Zan mut laia a rawn au chhuah leh that that chang lah a tam. Chutia an ti tia an thut khawm laih lai chuan Pu Rama leh Police pathum te chu an rawn lang hlawl mai le. Inchhunga lo awm ho chu an hrilhhai tlang kher mai. Pu Thanga chu thu zawhfiah atana hruai an duh thu an sawi phei chuan a ngaihna an hre lo zual a. Ngaihthat lohna tur lek vanga hlauh nei tih hriat taka a lo awm thin zia hretu Pi Rowi erawh chuan rinthiam dan a nei mai a, mahse a awih phal mai lo thung. U Thang thil awmzia dik tak sawi teh, tiin a meng thip ram a. Pu Rama pawh rawn tawng chhuakin, Thianpa, heti khawpa kan buaipui, kan mithi thlarau lungawi lo hi tunge a nih i hria em? I hriat zawng a ni chiang khawp ang tiraw? a lo ti ve sak bawk a. Aw ni e, ka hria e, ka hria alawm, a ti hmuk a, a indawm kun ngawih ngawih a. Department thila an pute zin hruaiin Thanga leh Rama chu an inkawp chawt a, kar khat lai cham tur an nih avangin tlangval tana fam chu nula rim tur te an zawng ve a. Khawhmawr lama a fal deuh taka an khaw nula hmeltha rual pawl vak lo leh an khuaah pawh awm tlem em em mai lo haw lai a ni hlauh a, Chu chu hre ranin an va len chilh ve kha a ni a, an tum ang ai daihin an nula rim pawh chu a lo hmeltha a. Thlah pawlh a nih avangin a hmelthat dan chu a chiang em em a, mi kawm hlim lah a lo thiam fu reuh a. A nu leh pa Vairama awm te laka a nun beidawnga a awm lai, a nun chhungril khawhar lai a nih avang te pawh ni fahmiang, amah rawn rimtu Aizawl tlangval pahnihte pawh chu a lo be chhe lem lo khawp mai. Chung tlangval pahnihte lah chuan hmeltha an tiin rama ngat phei chuan a vei hian a vei bur a ni mai a. Zing thawhhlim atanga va kalin chu nula chuan a thinlung a ruksak a ni ngawt tawh e. Chutia ngaina leh thlahlel taka a awm lai chuan a pute programme duan sa chu thlak danglam thut niin tum ai hmain an haw a ngaih phah ta. Rowi nena inhual mek a thianpa Thanga lakah chuan a innghat tawp mai a ni. Engkim sawifel tur leh nupui atan hiala a duh thu te, inhmuh leh theih dan te a chah thlap hnu chuan khaw dang panin an pute programme hmang chuan an chhuak ta nghal a ni. Thanga chuan a thianpa tan chuan tan khawh viau tum mah se an nulai chu a iai phal ta tlat lo mai a, motor-a an damdawi phurh mut chhuahna hmang chuan bumin tisa nawmna a chenpui ta a ni. Nula chu lo raiin a nun beidawng leh hrehawm ti lutuk chuan intihhlum hial a duh ta a. Amah thlahlela duh em em tu Rama pawh chu a hnar fi thla ta thak mai a. Rama chuan thil awm dan chu a hrethiam lo ngei mai a. Hmeichhia lah chuan a phone number thlakin a reh hmak mai si. A thinlung chu ruk sak mai bakah na taka tihchhiat sak a ni ngawt tawh e. Aizawl lamah ve thung, Thanga leh Rovi chu ropui takin an innei a. A thil tihsualah chuan a inthiam thei bik lo nge zuina hrat ta phian mai. Chu chu a hnain tuarin ban hial a tawk ta a. Phone lamah nula khan rawn be thinin nau tih tlak a tum loh thu te, a rawn zawn chhuah tur thu te chu tap pur hian a rawn hrilh thin a. Thanga tan lah chu nula lo hmachhawn chu a thianpa leh a nupui a phatsanna a mualphona tawp khawk a ni si a. A number te a thlak kual hnu chuan rei tak chhung a nuna lo lang nawn tawh lo tura a ngaih kha hmeichhe pawisawi lo khan rawn zawng chhuakin a fa hial a rawn hruai ta kha a ni a. A mualpho tam ai chuan tiin ram lama hnathawk tur anga insawiin chu nula leh a fanu ngei chu thah a tum ta a ni. Kawnga exer la a rawn tlan hmeichhe pahnihte thawmah khan naute chu thlan chhiat sanin naute nu chu khamah a nam liam ta a ni. A hmaia ben rik siahna chu tuai vat vat pahin nula te a thah chhan chu a sawi leh a, khang nula pahnihte khan in a thlen laia an ina an lo nghah laia mak tih hmel taka an en danah eng emaw hriat chhuah an nei ang a, an puang zar mai ang tih a hlauh vanga that ta a ni tih a sawi a. Vawi khat a chet sualna chuan dawt a sawi tir a, a dawt sawi thup mawi nan dawt dang lo ngai zelin dawt chuan innghahna tlak ke neih hek lo i, a dawt tawi kual hmangin a thil tih dik loh chu hriat chhuah a ni ta a ni. A tana vul lo rose par thli a tum ṭalhna chuan a rah biah hliam tuar phah leh nun chhiat phah tam tak a hnutchhiah a, a tawpah ama thil tih sual ngei pawh chu thup hlen theih a ni ta lo a ni. Chu veng leh a chheh vela thawm pawh a reh ve nghal ta hmak a, chu hun rap awm leh duhawm lo tak chu Zoramin a theihnghilh leh thei tawh ngai lo ang.